Nitin ISUA NEN nga thatu zong te in zavain tuk chua nuam vek ule tukinata na kan ngai thla khole tur chu lung oi na hi Thlarau nu na Puitlinna zia Lantirtu ani ti ani don ani kan thil nei lowa piang it kwal reng ai chuan kan nei sa mek te chunga lung oi hi a thazo thushil tu bungruk changkwa in chhir ai chuan lom a thazo ka phun noi ai chuan engkim hi pathian min pe kani ti hriat reng a poimo korin thon khat bung li chang saria chuan midang te aya danglam bi ka siam tu cheu chu tunge idon bak enge inei bik dong reng si in enga tinge idon nilo anga I wan pui in tlai na leilenge in house to boxi a keini telovin lal ang meya ro in rel ta hi kadu dan tak po ani asin nang ni tenen hian rel tlang thei nge ila ti kan hmu a it sik na chuan engwangin nge an ni kher engwangin nge a hrisel zo engwangin nge ke aya na chale pasal cha aneya kein engma ka nei ve si lo ti ina zo china lom na ero chuan engwangin nge ke kher mitam tak tui thiang hlim in tur nei lo laya ka nei bik engwangin nge ti du da ka ni ve lo engwangin nge karin na awanga tan ina ka tan lo ati zok chin hlim na nun nei tur chuan tam tak ineyanga yani ti hi thik na in nga na bul puyani a ma se adik hau silo hlim na hi du thlan na ani tu na po I hlim lo chuan inei tam sota wangin I hlim pha don chuang lo mitam tak nang ma ni aya nga azok te chanchin shil tur che ka shetam mai ma se chu chuan hlim na tam zok ape kher lo hlim idu ang chen zel kha I hlim na chu ani mai thushil tu bungruk changkwa chuan heti hian kan hmu a kan thil nei lowa piang it kwal reng ai chuan kan nei sa mek te chunga lung oi hi a thazok ti a engwangin mo tu ma hi lung oi sa kan ommia lo lung oi na hi shing nu na bet sa ani hau lo ma se lung oi na hi Puitlinna Lantirtu ani tlat si no te an lung oi lo chin an du anga thil a vek lo chuan an lung oi thei chin lo ani I du anga thil a lo po a lung oi thiam izir khan Puitlinna kong izo mek zo ka lo ni nei lo du bel renga nun ai chuan kan nei chuna lung oi thiam te hi kan zir a thazok hle ka han soi fia le zwal dewange thik na hi chak na ani mai lawa chak na chu acha tumru na nen thil cha ti chak na inei thei thik na ero du thu sam na ani lo inuna du thu sam emo tum inei nge yang thik na chuan tum ram anei lawa du thu sam te tum bik te ti hlo tlin tum te pathianin thil cha ti tura adu zong te nen mi in thilan neya chung thil te chu inei ve phot lo chuan hlimna inei thei don lo ani ti rin na hi thik na chu ani chu tiang ril ru chu pulovin ini na le I thil neya te lung oi zirzok ro engkim mai hi pathian thil thlon pek vek ani si a ngai thatu zong te vo in ni hian lung oi na nun nei turin pathianin min puimol ro se